Tlang au channel lo thlir thin tu zong te in zawain chibai le vek ule Narcotics Control Bureau NCB lam chuan vo in ni riat thlakwa sang ni som ni hian Rhea Chakraborty chu hun enge mo chen thu an zofia hnu in NDPS Act hnuaya an man veta an man chan ber ero video masalama kan rin lok ang dewin damdoi lam ka inhoi ani thunga nima sila damdoi lam ka inhoi buana chin fel phot hi enge mo chena chuan case chui lai ti chak thei tu tur ani ve thung si a Rhea hian medical test a ma chonanga chumi zoa chuan man tok ve to dang anaw Showik Chakraborty Somel Miranda le Dipesh Sawan ti haunen NCB emo CBI mani to lawin court ma a anin lanangai to don ani heti lai hian NCB lam chuan chu mai chu an du tok lo court ne na dil na thelu tin heng an mi man te hi police mun puilama kol phalna an dil ni in report chona tar langa hei hi a chan ber chu thu zo fia tur neu an la nei wang ni nan soi ni thum liam ta khan Rhea chu a zonin NCB lam hian thu an zot fia mol renga vo in a tho thum na tura hian Rhea chuan NCB office hi chawhmadar som le chanbe vela a thlengani heti lai hian nimin September ni sari lam khan Rhea Chakraborty chuan Mumbai police lama thubuai thelut ve bokin chu a thubuai thelu chan chu Sushana Farnu Priyanka cholo damdoi Sushana Eitural khata changa lauthon chin tu le a cho tu Delhi lam Dr Tarun Kumar te wang kha ani a he thubuai thelu a hian Rhea chuan ami pu te chu sarkar damdoi in letterhead manga damdoi NDPS Act hnuaya khapte chu Sushana hna khan cho dan mu malpo nilawin an cho ovak ni in soya heng damdoi te hi man swal pal phei chuan mishing taksatan po a poi theile mani inti hlum pha the hial na khop ani thu atar langa Rhea chuan bel zelin June ni riata Sushan le Farnu Priyanka te in biak na po thubuai or theina tam tak om thu asoya Priyanka khan sarkar damdoi khapte chu Sushan hi a cho china ni ti in asoya Sushan po khan a Farnu hne na chuan a damdoi ron cho te chuan phalna bumal tak an nei lo chuan lei thei lo turani thu asoya nima sela maktak main chumini lala chuan Dr Tarun Kumar chuan damdoi cho na lekha chu rala changina ron thon ngalani ati nima sela Supreme Court order be chanin he thubuai hi Mumbai lam chuan an khoi don lowa CBI kutahlan ani thung don ani he thubuai Rhea Chakraborty thelu hi CBI lam chuan bo zui tur chi ani ti te chu an legal team Department of Legal Prosecution kuta anda thunga DLP lam hian an lo pomani chuan he thubuai hi register chatle tur ani don ni in report chona tarlang hengte hi asiat nu in Sushana Farnu Shweta Singh Kirti chuan engma in min ti chedon lo he FIR lempe hi chuan min ti chezo lo ti in Rhea chu deu takin Twitter lama a thai lang vele ani he thubuai chungchanga hian Sushana chung ko lawyer Vikas Singh chuan police lamin he thubuai thelu hi an lo pomani ngat chuan Supreme Court lama kalpui ngalani ang he thubuai Rhea thelu hi pe kan ni to a thil om lo takani Supreme Court lamin Sushana thi ka inhoi lam reng chu CBI kut vek ani to thuan soilaya helaya Mumbai police lo pur level hi thil dik lo taka ti tum na mai ani Rajput chung ko ho thiam lo chantir tum na le an chan mun soi thia sak tum na ani heng complaint te hi thiam taka mi puiril ru su khlek soi dang lam tum na ani Bandra police lam hian he complaint hi an lo pomani ngat chuan Supreme Court order an bo chhia ti na ani dona Bandra police lam hian an lo pom luani chuan Supreme Court kan thleng rabrapang ati ve bok chuti lain CBI lam po invoi tam a manager lui Disha Saliani thi na le Sushana thi na inzom na omthei ang te an dap khom to china report thar bera chuan Sushan Khan a manager lui Disha Salian a thi chia khan lawyer a bengal ti report ani a he hun hi Rhea in Sushana in a chwa chan ni chia kha alo ni ve boka nima sela engwangin nge a manager lui thi vele a lawyer be pop ngal nge ani ero shiat alani chi alo thung hengba ka hian Disha Saliani thi lim chon khan Sushan Singh Rajput chuan a hard drive zong te chu alo pai ruak vek to bokani kha heti lai hian he thubuaya thom nei lian mai kan ganara note po in kam chuak aron nei vele ta
kan gana hian Maharashtra state chungchanga angai dana soi chwa nu in clear tina changin beitu anei mol renga heng beitu te jinga hian politician lian tak te le Maharashtra official milian tak te antel noka he thuwa hian Mumbai civic official chuan kan gana chu athu soi te awang hian office chu anti chiat sak tur thu in an vo ve boka nima sela kan gana chuan vo in lam khan thu chwa siam ve in vo in chu vanei thlak takin bulldozer nen ka office ti chaturin anon kal lo hlawe ma se thu nu chia an nei thung chu he ka office na tho dan chungchanga notice ani atia kan gana chuan an office a chuan thil phal lo engma an ti ngai lo thu asoya BMC lam chuan darkar somni pali chungin he office a an na tho lai te thok tur hian phalna an nei le nei lo soi chiang turin an notice a hian an nge ani he nu huai sen hian Maharashtra political leader tin he changin Mumbai ronjin to lo tura norna adong na salhe a nima sela kan gana chuan naktuk hian Mumbai a karon jin dona angam chuan milo dang ro se ti in heng avo tu te hi a lo zia atarlang sarkar lai pui po in he actress hu hanga tak hi Central Reserve Police Force CRPF an ventir to tur thu antar lang bok ole tunchumatan chuan khati chin kha nile ri mai se he thu kan bua sai nulama thuthar omang ang te chu video le peka in lo chang le cheu don nia chumi ma chuan in zawain ni man nuam mangcha mutui vek ule